khovel pum hua pa tractor tha le shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei vele ta an tractor le man ro sang sang te hi agriculture department hnuaia subsidy in kut na thok tu te pek chhawpchhuah thin ani Mahindra tractors by tuna inkhel mekhi alana chanmari le teko ka electric veng te nia alanan to sa chaka chuna brake chun dut le hi teko ka teko kana tumle tur hi asen hi ni asen zo hian pink so tumle dona pink son 4 atum tu so 4 ani 4 son 9 so chulut thegem oh sorry tuna son serthlum rong so tum turania chumi zo chuan a hring alu chulu thama ro chu setting ro visual set har khop ma tuna tum tur so green atum zo hian so tami so atum le turania I set sual lova an alana hian randa har ve don nge te ko tan chonin bol har ani to lova ti son a hring so tum zo a sonin abuang abanga bet so atum le turan dona akat lut lo ki bol folem follow chia lut lova ki bol zo kha ava han poi em te ko kan bola du na lai mun na adu na mun huna danga chuna holanga alu ta inset res man ngai na inseta tunam han so res full res ania sami zo so na dum so tum le turania dum so a inset theyangem avan lu tha em first frame chu teko kan ala a teko ka hi electric veng khovel pum hua pa tractor tha le shal member
Mahindra tractor chuan Mizoram dealer anei ve le ta an tractor le man ro sang te hi agriculture department hnuaia subsidy in kut na thok tu te pek chhawpchhuah thin ani Mahindra tractors by Zonun Enterprise. Chuna te ko gonna break do na te ko ka khana break ama chu a break lut lova alanan one train tumanga alut lo tlat mai mar chu ball har siam em te ko ka tan chuan bang hmanga fu tum mangai a fall tlat mai te ko ka fola alana hian snook hian avahan snook te snook amar chu bounce har lo a fu tlat a snook let lo chia lana tan chuan a fu thea lut don nge siam har don nge van lut tra em ai a ko tlang in lo fu tela ai set tu mang in set talawa bang manga ava fu le tho nge direct na fu theng em a kat lut lo chia amaro chu te ko katana ball harina siama te ko ka hian a fu theng em o a fu that me te ko ka amar chu alana ta na har lova adot le tum tur hi sen lai ko mi sen hi ne nine hi chulut ngal don nge malte te na lut don akat ma mani kyu bol kha a khoi man lo chia khoi seng chon fai na ne alu tur lo dan vel kha ti fu lo pal chuan fall ani theya chu wang chuanin ama lu tir mai hi a fin thak zo ka te ko kan tru walut lova alan tan bol haran to lova alanan tru walu zo hian 3 tu na fu kha atum le turania 3 asen tak chumi zo chuan ping hmaa mi so ping so atum le turan dona avahan kat lut tha ema maro chu aduta tum le tur hi kyu bolin nek bet tatlat me safety avahan safe tha em te ko katan chuanin jam kyu manangai don
te ko ka hen jam kyu hmang hen a jam theng em o a jam fu a maro chu a lut lo jam hi a thiam lo tan chuan a har ve a table tha chuanin a jam fu ve thei lu tuka table tha lawa hianin jam hi hara jam kyu hi hran pa hian angai ve boka chuwang chuanin a kyu pangai chuan jam hi chu har tuna hian a lana tan bol har ani chi alawa alu tha em tuna tumle tur hi orange color so tumle turan dona avalu tha e chumi zo tumle tur chu a hring zo hian a buang alu tha mara chu set sual lo lawa an lu tha em tuna duma tumle anga aduma tum zo hianin a eng zo thei don mel hlemi avan tha em tikhan te ko kan true zero in ma hruai ni khovel pum hua pa tractor tha le shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei ve le ta an tractor le man ro sang sang te hi agriculture department hnuaia subsidy in kut na thok tu te pek chhawpchhuah thin ani Mahindra tractors by Zonun Enterprise tuna break tur hi alana break lut lo lau mai te ko kan a eng ma zona mi so holanga chon chumi zo a pol a ron hol le tur hi a pol a setanga a pol zo hianin a sen tak so ta ko a ko bulami hi a vahan lut te em alan tan chuan tru lu chu har salo adut le hol tu thi so asen lar so khon atum mara chu a khong fulo lawa asnu katte ko ka hian na jam le dona fall chuan placing avan jam tra mamar chu azuang chok tlat me bol kha fall kha fall ania chuan alana hian cue ball hi adu nam huna danga chutarang chuan a hol don ani a hol thei dona a kokko mi so tumanga chumi zo alaya mi
break na hle mai a hring so tumanga hringa tum zo chuanin abuang so ron tum lenga a hring so kat lu atum don nge corner a cue ball jok alu tlat mai phal te ko kana du berna tangina holanga te ko ka hian ball hi a clear thengem o avan chu tha em alu lo tlat aman mo lutuka man mo a hol hi har lu lo pal ala om thera chuwang chuanin chuwang chuan film khurangai alanan thatte wina luta chuan dole tum tur so black adum alu tamaro chu adu thu sami nei set lo mai thei alan tan chuan kat lu har sa chuan ni lo kat lu lo ko tlang a khilai tlat mai te ko katan chuanin har sa ni to lo tikhan te ko kan 3 twin ma shwai 3-0 khovel pum huapa tractor tha le shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei vele ta an tractor le man ro sang te hi agriculture department hnuaia subsidy in kut na thok tu te pek chhawpchhuah thin ani Mahindra tractors by Zonun Enterprise ton lo te ko na break dona te ko kan 3-0 in ma ala shoi me ka tu na hian a break lu ta uan hi tum tur uan chu a eng amazon che abul che mi hi bul che mi hi tum turan dona lu tengen avahan teu lana tan ball avahan lu tram lana tuna tumle tur hi apol ama mi sonia lu lo apol so te ko kan tumanga apola lu chuan ping akakowa mi hi atum le turan dona avahan lu teu ko tlanga fu ko tlanga mi hi tumanga chumi zo chuanin a bet a chung chia a bet khi atum lai turan dona a inset dik thayem alu chulu ta a bet hi atum turan dona a bet atum zo hianin a hring hi atum le dona
cứu bố zo có phần lụt tự về thế có cái tan sau là xiêm sắc lova thế có cái hiện lụ atum don nghe đã har don avahan lụt cha em sinh zua khian buông khi tum don te ko kan buông atang khian adum hiaron setangai dona pull back vak amo ngai dona pull back thale mai adum hi nai hian dala nai na chhut lu chuan sakani dona ma chu safety khela ala na hian adum hi tum ha sak nge nge ngai a safe time not the pull back ngai mai the ni nine khawa chulu te ve ala na tan zo na chan som as table clear thai ngam o ball pani chom to zo thai ngam o ala na hi alu ta cứu ball ala na zo thai do ne lụt lát này cứu ball số lụt rồi thì khan ala na one te ko ka three khovel pum hua pa tractor tha le shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei ve le ta an tractor le man ro sang sang te hi agriculture department huaya subsidy in kut na thok tu te pek chwa thin ani Mahindra tractors by Zonun Enterprise. Tuna break zo che kha alana nia pakhat a break luta chuan tuna tum tur hi one a eng so tum tur ne a eng zo a pol va han lu teu na dewa hol hianin lu lo pal hi ve theya tin akwa zone lo chuan lut lo ve the akwa hi zawa ma ro chu akwa zone lo chuan in lut har ve lu duga te ko ka follow fall chia mai tikhan alanan adu na bera bol danga chuan a holang asset tori khi ta atopa apol khi ania alut lo le to em lut lo tlat mai te go katan sahar siamem te go katan sahara ni lo tlat mai alaya thi khi apol zo tumle turania asen tak khi
pawl zawk hian a sen tak bahan set tha em sen tak zawk hian in ping khia tum le tur ania ping ka tum zawk hian serthlum rong khi tum le dona alu lo tlat akwa zon lo hi chuanin alu thei meu lo chuang chuan film khur ngai thin khop mai alan na tan bol harani lova hmaa serthlum rong khi tum le tur ani serthlum rong zawk hian a hring an hnuaia holin a pool bek ve lek chunga yanga a pool bek che lo mara chu set thawa a hring zawk hian a buang hi tum turan dona ema pool bek ve chunga yang a hnuaia hola alu ta mara chu duangin in set che lo bola tlem to sia da har thei chuan thaviunga lu mai chu har sa to dona da harem te kokatan bol har siam em kan lo en sinang alu lo tlat mai alana tan chuan bol har ni ta lo zo theng emaw a hol zoi lutuk alana khan mara chu alakat lu theya kat lu thei lo chu ni lo kat lu theya alana thian kat lu theyangem avahan teu mara chu te ko katan bol ol lu tu kan ni lo hi akiu bo zo ka khe alu pal hi ala om thena avakat lut moi em te ko ka 4-1 take over for Alan 1. khovel pum huapa tractor chale shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei vele ta an tractor le man ro sang te hi agriculture department hnuaia subsidy in kut na thok tu te pek chhawpchhuah thin ani Mahindra tractors by Zonun Enterprise tuna hian te ko kana break dona te ko ka hian tun frame hi alak le chuan 5-1 in a chak thei dona one break lut tha em one so tum tu ne one zu eng kan ti to ha eng hi tum photanga ada hara tuma ma se alang
ala tan chuan a fu theya lut tur chuan pan dewa va fu angai dona a lut lo mai a eng zwa hian a pawl ava han lut tha em a pawl tum zwa hian a sen tak khi tum le turan dona a lut lat a sen hian a buang hi a chhut lu theya a tum tur hi a sen ania a sen hian eng po hi a chu theya a lu chuan a thok nan le thei boka ava han chu tha em masaki bol hi bedde ule ka set harang em o tum le tur hi khi ta a buang khi ni dona van lut em lut luang khop me kimi zo khian a hring khi tum le turan dona a hring zwa adum zwa apo a eng a zo thei don emo ava han tha em te ko ai zo thei don emo avan trave ava han zo tha em te khan te ko ka 5-1 in a chakani let's see. khovel pum hua pa tractor tha le shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei vele ta an tractor le man ro sang te hi agriculture department hnuaia subsidy in kut na thok tu te pek chhawpchhuah thin ani Mahindra tractors by Zonun enterprise